Mithi Thlarau biak theihna maktak anei thi nu pia lam kan om dan tura sakho sang sang betu te po kan mu dan le ngei dan ai nang lo le then khaten nun na nei in thole tura kan in ngai a then te chuan paradisa cholok tura anin ngai bok a then te ve thung chuan kan nuk a cha ve le hremhuna le vanrama kan thil ti azirin kan kal nga lang ti ngei dan an neya mithi thole na ni om nge mithi thole na ni om ngei don ani ti anom bok ai nga po chu ni se heng ngei dan sang sang te hi ataka kan dai lo ram ani wangin kan thi nuwa eng thil chiang e thleng don tu ma in kan sui lok theilo ani mak ang reng tak mai chu malai atang to in Mithi Thlarau nen in biak theida nei an lo om ngei ni in alanga lal sola po kha Mithi Thlarau nen anin bia ani kha nu pakhat chuan afapa thi to biak adu thu emai ne na chuan a soya thakhat ngak tura ati nuwa mi pano pang ben tia kau Thlarau chu abia ema kaltlangin ben chuan anu ne na thu acha apa in amuza abun sak thin kha lobun to su se ti in a hril nge nge Egyptrama azin tumin swimming pool a ain bol lai Mithi Thlarau ane na lo kala ma se Arabic tong athiam lo awangin ain be theilawa hotel room lama akirle nuwa tong le turwain anin be pop theita ni Thlarau chuan afapa ne na minlo ngai tua lutuk su o ka tha ni ti in thu acha zui ta ni Mithi to te chuan ema kinsi chu puina andil thina cholhun po anei thei meu lo ti an soi ma se tual that thula a ero ai nam noi du lo thung minung khovel ngaya ru mek Mithi Thlarau le achung te ngai mm2 Thlarau ba ka Thlarau thin rim te nen chuan anin komfo ti hriani Mithi te chuan ti tur le akal namun tur te an ko mu thin bok ano pon line heng thil te hi alo mu le ti than ani to wangin lo na chete po anei lo ti an soi atan thil poi a thleng don nia an hria chuan lalpa ne na tong trai ang dawin a cham dua zelani UK a khosak lai po in nu pakhat chuan ane na naw apai ve theilo awanga alungai thu trap chungin alo sila ma se mak takin Thlarau khowela omten naw apai tur thu ama kaltangin alo sila Carly liam nuwa lekha adonga naw pai theilo a ingai nu pakhat chuan naw apai thu alo sil a mak antile Mithi chung te po in an chung te boral ta te Thlarau chu an biak tir thina du huna ero athei bik lawa achang chuan thakhat chuang te an nga atul ve thina ni psychic medium pol te ti danangin Mithi Thlarau abiak mansum adil ve lawa atheina chu midang te tan amang tangkai le tun hun thleng po hian Mithi Thlarau be pop thei an oma psychic medium tia kau an ni an na ber po Mithi Thlarau biak chu ani ema kinsi kumsum thum pathum mi po ano panlai atang to in Mithi Thlarau abe thei ti an soya kumngami ani in Mithi Thlarau nen an lo in beto ani apu chu adam launat em awang in damdo ina dalu ania zan khat chu amuthilla in athang har thut meya abun na khumbula apu chu nui sang chukin alo ding wa meya inu ne na kadam thalutuk ti lo hril lo ti in alo sil zui ani emai chu in noilama achukla a anu po damdo ina tangin in alo thleng ve lola kanu kapu chuan kadam thalutuk ati ti in anu a hril zui ta ani chuta anu chuan apu chu da kar khatliam ta a khan aboral thu alo hril ve ngal ti an soi heta tang hian Mithi Thlarau biak theina aneya Thlarau chanchin chu achui zui ta charchar ani tun hun thleng po hian Mithi Thlarau be pop thei an oma psychic medium tia kau an ni an na ber po Mithi Thlarau biak chu ani ema kinsi kumsum thum pathum mi po ano panlai atang to in Mithi Thlarau abe thei ti an soya kumngami ani in Mithi Thlarau nen an lo in beto ani apu chu adam launat em awang in damdo ina dalu ania zan khat chu
amut thilla in athang har thut maya abun na khumbula apu chu nui sang chukin alo ding wa maya inu ne na kadam thalu tuk ti lo hril lo ti in alo hril zui ani emai chu in noilama achuk thla a anu po dam doi na tangin in alo thleng ve lola kanu kapu chuan kadam thalu tuk ati ti in anu a hril zui ta ani chuta anu chuan apu chu da kar khat liam ta a khan aboral thu alo hril ve ngal ti an soi heta tang hian mithi tharau biak theihna aneya tharau chanchin chu achui zui ta charchar ani thian tha pani ten nula pakhat an ngai zonga intinat an du lo awangin mun khada an khosatlang lo lo thian tha in kobrem takte hi an ril ruput mang ainangin an du le ngai na zong po athumun du le friends ram talus khwa cheng tlangwal pani te chu an in kom ngain an in ngai na le a an in kom ngun le thian tha pani te chu dinodi suja kumsom limi le sola gomez kumsom thuma upate anni August ni sompakwa sang hi sompakwa kumkhan Barcelona khawpuiah nuam chen turin anzina judora nulamel thatak antong talol meile nula olka po athiante nen zu an lo in ve mek boka thian tha pani te chuan an hena zu in pui turin an soma olka po chuan lo rem ti in zunau an dom tlang talom ti hriadani hemi zana tang hian olka chu dinodi zuza le sola gomez chuan chilo an ti in an ngai zong tatlat mai ani tu zok in nge try don tia an in biak lai chuan tha an ti ve ve boxia akiang zoka om thei talo an in thian thatna akiang zoka om thei talo an in thian thatna ti chet a om an du lo awang le an du thu sam a thlen ve ve theinan an pani in an kop talolo ti a soi ani olka po chuan an pani in alo du ve tho awangin an pathum chuan an om tlang ta ni kum khatvel an om tlan nu chuan an inkar in hria thian na po an nei chho tial tiala an inkara boina engma soi tur an nei holo nuam chen turin an kal chuak jing le a bridge le restaurant vela hunman chu nuam an ti zong tak ani an pathum chuan an lungrual mei ni in an soi thian dun pani dinadi soja le sola gomez te chu mai che pakhat an in trom awang chuan an chungten an du pui lo le an soi selfo thin bok ma se hun a in her danglam zela an pathum in karero adanglam velawa boina an nei meu lo awangin tuna chuan an hrethiam tan ve ta ni an pathum chuan an mutlang thin nge ingtin nge zanlam kun an man ti chu an tar lang lawa ma se rei lo te a fa an nei tum thu ero an soi chuak thung thian thatak an ni nge yang le an mei chia in trom po a ze nge in arin omani Covid-19 vaccine dose zanga zet ti luina a ti chetu pharmacist chu ban ani nuwa an manzui report in Atarlan danin Wisconsin Medical Facility an thok tu pharmacist pakhat chuan Covid-19 vaccine dose zanga zet ti luina a ati cheda wangin ana atanga ban ani nuwa an manzui ti hriadani Aurora Medical Center in Thuchua Asiam Fox 6 News in Atarlan na Grafton muna na thok lai chuan ni lai ni khan Moderna's coronavirus vaccine bur vals somnga pasari zet chu pharmacist refrigerator atangin ason chuak ti asuya he athil ti awang hian pharmacist kum somli poruko pa chu ozaw ki country zela an kol mek ti hriadani hemi mal na thok tu thil ti awang hian Covid-19 vaccine dong tu tur ruat dong tu tura arwat mi zanga chuang zet chu ti khotlai an ni ti in company thu chua chuan ata langbok he thil thleng chungchang hi tual chung thu nei tu te po hriatir an ni to a wakarin vaccine ati chia chan le wang om thei te ro Aurora Medical Center lam chuan engma mi pui hriata an puang za lo thung Fox 6 News in Atarlan danin FBI le FDA te po he thil thleng
chui chiang tur hian anin peito ti hriat ani